tuần trung mà chuan thu bôi mỏ deuh mai kan ngai tuan ti boi thin tu ke mani nun nge po min ti som thin tu zona lar tak chan har tak si mai chung chang mai tu tumila tha ome chu chu pathian hian misual te tong trai na hi angai thave du angem ti ania mishing te kan du dan angin kan om lo cheu maya fel kan tuma that kan tum thina amero chu kan du lo zo tha kan ti mi alo kha kan ti le si thina atopa har satna le shom na te kan to ka chuta chuan kan nun alo be donga pathian au kan han tuma amero chu kan nun kan hanin ena thil sual tam tak pathian du lo zong kan ti te kha kan thin lunga alo thar le a pathian po au tlak lo ni in kan in ria au ngam lo ni in kan in ria amero chu ke mani kan din mun shom tak mai kan chin fel zo mi lo wangin pathian au lo ro chu kan ngam chuang lova pathian au du si au ngam tak tak chuang si lo au te la min chang du ngem le trong trai ve ta ila ka trong trai ni pathian ni na chang du ngem le ti in ke mani kan in zot fo thi na ni trung kha chu dam lo pakhatin trong trai rong bol sak turin min ko a chu ta soi ka thin lunga alut nget em mai chu umarot thil sual ka ti tam to sia pathian du lo zong in ka tam to sia pathian hianin ka dam ve hi remati po ka ring to lo pathian ne na trong trai poi ka trong trai ngam lo min chan du hi ka ring lo reng atia chu chuan karil ruwa thui tak ngai tu na min nei tir ani chu ta chuan he tilai thu hi karil ruwa aron lut chun zom hal ta a Genesis bung thum na kan chia chuan mishing thu oi lo na kan hmuwa pathianin du taka an puya asiam evile adamate khan eden huana theira achia le acha shira theira pathianin ei phallo kha an lowa rula wangin an lowa evin a eya pasala pe vel pahninan lo eita chuti chuan pathianin an eni tia hriat nu khan Genesis bungthum chang somni le pahnina chuan tin lalpa pathian chuan ngai te u mihring chu achia le acha hria in keini ang an lo ni ta tuna chuan akuta banin nun na thingra chulova ein kum khua in anung da ange atia chu wangin lalpa pathian chuan ama alak chona le chu let turin eden huara ta chu atir chuak ta a chuti chuan mihring chu a hnot chuak ta a tin nun na thing kong chu veng turin eden huan chaklam panga chuan cherup tele mei khan dai virton zok chu a om tir ta boka ti kan mu ani bo chen a suala wangin pathianin mihring chu eden huan atangin a hnot chuak ta a pathianin evile adamate pahni a hnot chuak khan chuak lo riau bi kanom chuang lo evi khan alo masak zo ka wang le alo ei masak zo ka wang khan pathian khan a hnot chuak bik ta riau chuang lo wa adama po in evina pek ve chawa a ei nun zo ka wang khan pathian khan a hnot chuak lo deu lek bik chuang lo wa an pani khan nun na thing ra an ei thelo na turin a hnot chuak ve ani chu enge apoi mo na atang kai na kan ti chuan tha tu bul te evile adamate eden huan ta no chu an ni nuwa khan mishing zong te hi keima le nangma kha ka then om te le I then om te I thian te zong le I chung te inu le I pa kan pi le kan pu tha tu bul zong eng nam po ni ila mizo kan ni emo sap kan ni emo indian kan ni emo eng nam po ni ila eden huan atanga no chua vek to hi kan ni kan zawai mai hian chuta chuan no chua bi griau kan om lo ani hi chuan no chuak nep deuh ti po kan om chuang lo eden huan alu thei to lo vek kan ni a nun na thing ra lo va ei thei to lo vek kha kan ni a pathianin mei khan da iverton zok le cherup mangin akong chu aveng tlat to a tuma an lut thei lo re lut deu lek pon om lo mei khan dai apal tlang chep ti pon om chuang lo kan zawai mai hian eden huan atanga no chua vek to pathian mongai na le chatuan nun kan nei thena tur la ka ta no chua vek to kha kan nia chu ta chuan no chua chian deu le chian lo bi kanom chuang mi alo ni ti kha ama sa in hria ila a tha ome ti chuan pathian la ka ta
no chua kan ni nuwa chuan Psalm number som palina mi a chuan ril ruin pathian reng om lowatia an chezawa thil ten om tak an tia tuma thil tha ti reng anom lo hrethiama pathian zong reng an omemoti in lalpa chuan vana tengin mihring fa te hi zuk ena ani lo lama an peng ta veka bolhlo takinan lo om ta hloma tuma thil tha ti reng anom lo pakhat te ma an om lo pathian chuan bo chena suala wang khan vana tengin mihring ta min ron ena tuma thil tha ti reng anom lo pakhat te ma an om lo kauna isul na zong song kha isha chuak ta animo thil dik lo iti kha ishi animo kha lo pathian tharau thiang limina hriat tir zok chu sual ni in hriat kha pathian na tho asin chuti ani si chuan engei kan ti ta kang dun malama chuan pathian lung ti oi turin pathian lakanun kan ne pathian ne la ta nun kan le de thena turin pathian lung kan ti oya adu dan anga kan om alo tu le thin Genesis bung lina chuan kaina le abela chungcha kan hmuani kaina le abela khan pathian ta na mai chaman bol saya pathian ne na thilpek an hlan thin lalpa chuan abela le athil lan chu aloma kaina le athil lan ero chu alom velova ti chuan kaina chu thin ur ema amel chu alo dur takhupati Genesis bunglina kan hmuani Genesis bungli charuka chuan ti chuan lalpa chuan kaina hena chuan enga tinge I thina ur enga tinge I mel alo dur ta thiliti that chuan lo mi lo don lovem ni iti that lovero chuan sual chu kong kabula abuk rengani adu zong chu nang ma hnen lam ani anga achunga thuini turani tia thiliti that chuan lo mi lo don lovem ni iti that lovero chuan sual chu kong kabula abuk rengani thiliti that chuan pathianin alom don cheni tin pathianin aron shilta ani thutlung loi huna chuan pathian lungan ti oi thena turin thutlung loi huna mi zong song te chuan pathian du dan zom sham an tuma theito pan chua pathian mitlung om antum sham thinani Genesis bungruk na chuan nova hun lai khan ti hian kan hmule ta ni Genesis bungruk changa na chuan tin lalpa chuan na ya hian mihring sual zia chu na satakani ti le anril ru suang tu azia reng chu sual hlir ni fo mai ti alo hria ti chuan le ya hian mihring alo siam ta ka wangin lalpa chu in chira ril runat na na man pha ta a ti chuan lalpa chuan ka mihring siam hi le chunga ta ka ti boral te mayang mihring te sa te rannung te chungleng sawa te nen lam hian ka siam ta ka wangin ka in chira ni tia changriat na nova ero chuan lalpa mit atlunga lalpa mit tlung te chavin mal som na dong thina pathian du da ra om te chavin tlung loi guna chuan pathian mihriat ni an hlo thina pathian in mal asom thina ni amero chu pathian mihriat ni an pathian mitlun hi a har sa em maya Psalm number pakhatna chuan ti hian kan hmule a Psalm number pakhatna misuak sual te remruat anga om ngai lova misual te kong po ding ngai lova musitu te thut pha po thu ngai lo mi chu a enga thole misual te kong po ding ngai lo ni alo ngaya misuak sual te remruat anga om ngai lo ni alo ngaya pathian man som na donga pathian shruaina donga pathian om puina changtur chuan misuak sual te remruat anga om ngai lo mi ni alo trul ni chu chu kai ni hian tun din huna hian kan tin ta si lo vani that kan tum lo na pang hlir kan tia ka thil ti sim ka duwa kanun hi kaninga nun thak dang lam ka duwa amar chu ka du lo zo hlir ka ti si misual kan si engtin nge kan ti ta kang le pathian chuan adu danin
Trati dan in mishing te kai shuai lo tum to a mai ro chu sinai tlang dan so pek chu mishing te laka alo fail ta sam siak tu chu sam number so palin ani china kan share to kha tu ma thil trati re nganom lo pakhat te ma nom lo kauna thil trati tu ma la nang ma ringot ka chuan eng ma iti thei chuang lo reng eng wangin mo eden huana tanga no chua ini to akani to an ni to kan zawai mai hian kan ni vek mai ni eden huana tanga no chua to ho hian thil tha ti thena kan nei lo chuti ni si eng tin nge kan ti ta ka chanchin tha zo hana ziak bung thum chang ru cha so paruk na chuan pathian in khovela hmanga ema chuti chuan a fa pamal nei chuna pe a ama chutu po aringa piang an boral lova chatu an nun an nei zong na khovel thiam lo chantir turin pathian ina fa khovela tir lo khovela ma awang an dam thena tur na tir ni zoke ifel thelo miang wang te ka fel thei mia lo wang te mishing in thil tha ti thena eng ma kan nei lo wang zo khen ron pathian in isu krista chu khovela hian ron tir isul sia ka sual sia chu wang chuan isu chuan min shemang mo nilo kan thil ti sual ang te nilovin a khongai na zo gin ro min rel sakanga khovel in thiam lo a chang lo wang khovel ama awang an dam thena turin tia chanchin tha zo hana sia kan huang hian khovel hi isu krista wang chuan kan dam zo dong lo mani in ti dam theilo mani buana ching fel theilo mani harsat na ti fel theilo ka isu kristanian I chang tlang to anga ti chuan isu nen chuan I thei dong lo chu wang chuan lo isu local sim thei ni la isu krista hi khovela local tul do nem ni thil sual ti lo ngar thei ni la thil cha chau ti ni la isu krista local ngai do nem ni ka sual ti hi pathian hian a hriasin isual ti ka pathian hian a hresa ve a mureng che pathian la ka in ze po tu mai la pathian la ka in thup po tu mai la kan in thup zo lo pathian hian in mutlang em ani ma se kan mishing pui te la ka ero chuan misual ni lo a ol em thum chanchin thalu ka ze bung som pakuana chuan isu le zakaya chung chang kan huwa isu kha Jericho khua aluta zakaya khan lo mu du ve amaro chu zakaya kha pasang big lo takani wang khan isu krista kha a mu phalowa mi poi nan din hual fak maya chu wang chon thei pui kunga alon chota khania chanchin thalu ka je bung so pakwa changa ra chuan tin isu chu mi mun a thlen chuan ada ka anena zakai lo chuk thoi ro voina ina ka thleng turani tia tin man mo takina chuka lim takina ma chu thleng ta tin chu an mu vele an zain misual hena thleng tur na lu tak so an tian phun loya isu mu tu ma pan thin te hi isu krista mu chak ngoi atnaya kal thleng theilo mu pom bu theilo an phak ang tok lan thiam ang tok ka isu krista basic te hi khovel mi te chon misual ante thina sian inun khanin ante midang ti kher po nga levin nang mapon misual ni in shrian ni lom ni ma se isu krista chon hu cha kafa local ro voina ina ka thleng do na ni ti na som che ni hi ke isu krista boy thonem lo ber mai hian ka ai o isu krista a thi to wangin isu khaladam chuni sela inena thuron soi nge hian ka ringani nima sela ka ta na thi to mio wangin ke hian isu krista ai chu o zo lo mai la eng ti kong mai ka o zo do lo a bai ro chu ka ai o thi isu krista wangin isu krista tu soi chu vo ina hian tuan huna hian inena ka ron soi chong ta ni hi lo chuk ro ina ka thleng don ithin lung hong ro achunga ka lo lu don chia khon ho tu zakaya chu thei pui le ra iso na huwa zakai lo chuk ro vo ina ka thleng tu ra ni te ka una du tak
tuna hian kan pathian nei chum chuan hu reng chesin chu wang chuan isual na zong te itlin lo na zong te mi tan misual ani anti na zong chetka da thala Isu Krista nena itin lungkong ka honla achunga Isu Krista chu alo lut mai donani chutiang turatan chuan nom Isu chu khovela local mi fel takte nam tur local ani lo keima le nang ma ang boka misole mi chak lo te chakna nei theilo thiang lim na nei theilo fel na le rin on nei theilo te min rin om tira min chak tira min thiang lim tir turin lo Isu Krista hi khovela local kan vahan vanai te lul em Isu Krista chu fakin om rose amen I hun tong le zel tur te I hun lo kan le zel tur te ka ngai toini boyam ni rei ka dai le om si lo vai ti amo rei ka dai le lo vang a ti in nang ma le nang ma in ring helem ni eng tin nge ka om zel ang ti ingai to thinam ni chan chin tha lu ka zia bung som pani chang som ni le pakuana chuan tin in ei tur te in tur te zong su tuilai rap angin om po om su khovena nam tinin chung thil zong chu an zong thina ni chung chu in mamo di in pa na shreng sia amaram zong u I chuan chung thil po chu apek bel cha don cheunia pathian ram kan zong masa nga kan thin lung kong khar kan honga nga misual thin lung hi pathian lama kan honga nga lalpa min tran puiro itel lo chuan eng ma kan nilovani ti in pathian nen lam kan hoile don no ta chuan ani Isu Krista thil ti thena chu kan hu don ni chu wang chuan shreng la ka du chu pathian hian misual trong trai na angai thadua pathian hian misual te mangaya pathian hi misual te lam tu lo kal ania pathian ni na mangai che dil ro ane nei dil chu engkim apezel ang che chu fia takin thar le la ka du em ani chu wang chuan tun tuma chuan kan pathian hian misual trong trai angai thadua kan pathian hian misual trong trai chang dua kan pathian hian mitling lo te dil na le ngem na hi angai poimo thina ni ti hi hriala I chak lo na le itlin lo na zong thachungin itlin lo na zong te Isu ne na lo hlan la lim takin Isu ne hun lo mangang cheu I thian thaber Isu Kristani ti hriala I rin tur I kom ngai tur I mangan na le I buan na le I chak lo na ithlem na tur chu Isu Kristani ti hria in misual te ta na lom Isu Krista hi khovela alo kal ti thachungin hun limom tak hmang chun zom zelang che lalpan tam takin mal som che ro se amen